ole ama sain thil kan lo zual ve lox view in that lai hian sang som ni pani khan le khabu ka te chuak bea poetry coach anga toy te teng chi le ka thon thu toy zia te ania milar te ni lo chun shal hi har khop maya copy sang khat kan chu bea aza be vel chu kan shal towa ala om no la le khabu ngai na ho khan min lo le sak ve don nia le khabu ming hi lunglen buk te ti ani sinat buk ru ma le bazar pui chinga veng chuklak na step bul high mas bul ale khabu dora khan ning ka sia a om boka chuan wana pa hol nuai the zam times office an call chok bokani aman hi cheng za som ni nia chuan tun lai hala tak bi zati taw chong la khan ka poetry mi hi tel min ron dil ve lol maya kalomi me ma nar thum vel le kanina a lo ngai thla ve ula chuan in lo lei ni chuan IG khan ko ngai min lo men son ula comment na po hian in lo seidonia nang ni RS fans te in fel boka min han dor khuk teu tin ka thon thu lo ngai na tu te zong khan min lo dor ve chok bok teu Siết lâu karin kanin tonga siết lâu lani na liam le mai che siết ring ari tak cham turin rei lo te chunga dan kanin tonga in thalel moi moi in kanin thale mai che lim sang in thon thu kan siak dona atopa ero mit tu moi kan khale thung si in then le tu re in ton na khovera hian dam chung dai em ma lo om lo ve le chiar tanang le ma felichu mutmuna chuan ain ngai tu na sa aresa chuan bialu nei ta se tuna an thian in karang hi a om thaina ring lawa tin a fensten an kalsana lawa angai tu ani tin hlimhlimi ti minga hriat ruala a thin phu aron danglam thut thin na chan chu a hrelo hle bok thil sang ngai tu kwalin mutzai a rel ve ta ni aresa chuan a thian ho icon ho chu grupa chuan be kwalin a salon honnia kalvek turin asoma anni pon anman chuan kalngai an tumbok pitera po a phur to zak le pitera chuan luka me tir ma sabel don ti in aron wang le ngal viawa zaiona chuan kasam hi karon khoi thati rang che ti in a wang zui le ngal zata rem siami pon karon nor kol tir ve don che monile aron ti vele kimtima chuan grupan thil post chu ron mu ve che in a thlonin karon khoi tir charang che aron ti tlai khon hu ve le a moi chuan tuman kan reply pe to lo che kan mu vek to tia lo changin anin hial zui le ngal han thian ho hi anin du saka anin ngam tlaka anin fiam bora an hlim tlang thin ani grupa po chuan tuma ron tong to lem lovin an muta hluma RS chuan hlimhlimi thu sai chu ngai tu zui neu nevin ma feli line thuro na pedu box silo ma feli chuan a thik ve deuh ni na hria aruk tak chuan a hlimhlimi chuan chu zana a hun ton hlim om tak chu angai tu leta aresan a thingpui siam ngai a han inte atawel a han mang ve ta chu alom lea amumang a thleng dikta ang mai na nga ya a hlim tak zetani ma se adu thu alo se chuak ta kher chu poyati emema chuti rual chuan aresa chuan a hobik lo ni na hria baise na chete chunai ve bok ma se angai tu chian chuan baise na beidon thak mai ni in asia o lo shil lo topila a thazok tur a han tile ngot thin phone chu a ena RS message a ommi lo te chuan angai ati thalawa a thlen to le to lo tal chu ron soi ve o mania ti in a phun sapa RS po amu thei bik lo hlim chu a tek sange text lawang baise na siam mai mayanga aril rutin at sakang te hlausi ma feli chu lo se han yes mai por she lo hlimhlimi hi avai khat biak na tangkhan adu amatin a kompe zong tak ani ve boknen angai tu na chu a buai ve hle ma se hetiang a buai man hi kan lo mole ti in a mai chun hui le pap thina hlimhlimi hena chuan engtin nge ka chanang ke yes mai ang nge ka nar ri don hun ka nei lawa min lo ngak ro ka ti mai don em ni ma se adu angin ti hlot ling thei loila mai chedu om takril ru katina mai om sia
ka du lo thu hril tup poin aril runa don tho si ka du lo wang chen lo in han ti vel po ni la du lo anga angai to don tho tho hoi ham ti in tho ka la hala lim lim chu awa text ta topa lim thian ho kan ti ti loka ka thlen to thu po ka ron hril mai lo che ni kha ka thlen na rei to ti chuan awa text lim lim chuan alo en rang hle khoma chuan a thungal ka ngai tu lutuk chea ti chau chuan ava reply are sa chuan imo I thu soi kha ka ngai tu arenga rang takin lim lim chuan alo reply le ngal chuan engtin ati ngal vat ka du lo wang cheni lovin hun ka nei don si lo chu lowa chung ko en call tu kani chho ve mek ania ngai zong nei lam chu ril ru ala om man lo ni I ril ru ka tinang ti khlau khop mai tina va text lim lim chuan a ho lutuk ka hre thiam alom mit tui parol kyang chuan atia kai chu ka ngai tu nai ka soi chuak ringot zela ka a thei lutuk I ka soi chuak pal mai mai ni kha I fans ni ka du zok shrim shrim ti in nui lai emoji chu amanga avathon let aresan aron text awang khan phur takin a thu chuak ngal khania a phone chu kun char chuan a ena a message sa chuan nui liam mai ma se a thin lung chu an hle thung si a phone screen a chuan a mitui a far kala ain nit le deuh fe chin ares chuan ron reply le ngalin min hre thiam ro a ti le chuan a haulutuk soito su ka soitum poni lo ka soi chuak palani kha ka thalutuk amita mitui tling pam chuan atia ares chuan kalome kanel em chia ka vai khat biang na chele mu na che kha kala shereng imi zia kha kalom zong takania zanin thil thleng hian kanin thian that na hi ti che su se o atile sham lim lim chuan amak anuam lo nia soito lo te tong sual ka sha tem kha ka tong sual le palani kha nang le kai te chu icon le fence jinga pakhat kan nia lom kanin kom ringot po hi alomom atia ares chuan thian alom kan ni naktuk I thot lai le palang mutui le tina va reply lim lim po chuan mutui le inen kol tharo isi sel lo re si te chuan a chang let ares chuan lo reply le vatin resell to ya min lo ngai to lo tuk su kamu tak tak tin phone chu ada deuh ngala lim lim po chuan reply to lem lovin ares ngai to lo dan che kalo ngai to don nia ti in a phun sepa an thlang lama ITI veng lo eng ut chu a thira zan arai to a zan chu are tlok to a van zola chuan chhor thlapui chu khohar takin atol del boka ares hasak ka mangai chesin ti la chu angai thari re ya in kim ka handong sa ton ka runto te po kay katan kung tong yangi aray luasi min handong ve dream sa mo tutulay mapuwi in kim ka handong sa Tolong karuntung ikatan kung tongyangi arilasi min handong ve dream sa mo tulay mapuwi kadu Kamangai berce tiap yaku kagang sahi minarin nel satu nemni kamangai ce asi zantian surat henrik naya maten kahando chinse Om har len tuara har kay katan chana may mo min handong ve dream sa mo
Tiang bukan bangsa lari lên satu ini kemana sih ti chuan eng tin emo chu zan buai nuai lim limitana zan limom le zan sheom per nia in thak ta chu aral vele ta ani jing khuwa alovara ma fel chu dariat vel chun thawin a phone chu a han ena rs message hi alonia ni zan khan enge min ron reply to mi alawa ti hi dar ni vel hian alo thona ma fel chun thopa chuan lim liminen soiturin nga jok karinga ti in reply ti chuan identify sok sokin tuk chuan aya dor pakhata rsnen fakna ti turin an somna an lo pom dun to a dar som pakhat le chan vea ti in remna an siam khania rs chu zan ameng rei bok nen alamutui khop mai rin chana chuan wa kai thawin hey rs voin lam su turin nei kha I phone hi silent dei zel su kha uma filipona ron call ngun to che ati rs chuan ehe ti le thor wal ngal dar som pakhat lo ri trep to a I min kai tho wat ta chu ati kan lo hre to bi klai nem it lai thang tho it lai an ring deuh thawang uma fele chu va bero atia rs chuan a chapal mo chu bunin identify ngal sok soka anu chuan choi e phot don loim ni ati rs chuan chua pain dora chon ka engal mayang phochu tin atlan chuak anu rei vak lawa ron let le a phone a thai ngil chunin atlan chuak le ngal rin chana chuan I chapal le mo za khai thak don lo mi avati rs chu in en ngal patin moza khing le lam chau le anu chapal bun nuam ati deuh mai chu to deuh hian alo bun avani nom tak tin anui sun anu chuan man muin eng ma ti vesu imuang chang sot zel kha helmet poiken lo kha alo tia rs chuan don taka ti pa in chapal danga bun phai khoka bun man to lo chu thusan chumini chuan advertisement ti bak program anei chuan lo wang chuan abun pai lo ve shim boka kakal to tak tin aron nui var rin chana chuan rau boy ani hi chu avhan tlin tak tin annu fa chuan an nui dun hok hoka cho chu an ei ve ta a bike chuan pa chuan ma fele chu call ei ka thau chelom ikal to em atingal kal to hei som pakhat le chan ve rik trep hi lo man moro ma se tlan chak lu tuk lo la ati rs chuan ole min lo hra thiam lok mai teu tin anui tlon ma fel chuan ni zan lama tuemo I berai ani kha moi hup deuh chuan ati zoi sap dora om ve dang chuan an hriat a hlau si rs chuan ani no me kan ni lo thian kan ni ta ni kha I thuron lo awangin kalom karon kal phone ka da I thi kan ni kha ati le kher ma fel chuan kiri man mola ni chu atia rs thu choi chuan ati hlim ti hriat anui sen sena dor nei tu te chuan khoilan nge anron thlen to tin an lo zot wat ma fel chuan a main lo kala aron thleng tre pani chu ro boya nia boy hitlin khopani tin dor nei tu te po chu an nui dar traffic jam a rs chu tangin bus atang te chuan anron bye le thin alo phar vele zeu zela traffic jam chu hun lawatingang mai a fence than khaten rem lo in thla an lo lak pui bok arel ru chu amon mo ru ang reng le a ma se thala kai ro ngai tu le ve em nei lo ang mai in mel hing takin alo lak pui thei zela minute som ni don an tan ho chuan traffic jam chu rea rs chu atlan chuak ngal minute nga nu vela dor chu thlenga alut che chu kutan lo beng dar rs chuan e sorry lutuk traffic lo jam ve bok nen tin thu pha choi ngal mol ma phel chuan itlai lo chuan nuam kan ti lo zok thu paron choi baka ngai lo tin alo fiam rs chuan ininom min ron call har ta che I thiam lo ve kan hi tin apu let ma phel chu nuin o ka thiam lo ani le to ni chu eng poni se thilei to em a chan ma chun ei lo atilem chu atingal rs chu nui sukin ei lo ati tak do nei to pa chuan e moi ro thil kan order don nia atia adu zotin anaw te ho chu atir ngal an do chu thom hodor ania ma phele rs chuan an su tran ngal an idea ain ang lo thina chuan an hanin hial le ri thin cameraman le a khru te tin do nei tu te po an lo nui le vara anin me dun chiang ani shooting te an zo no chuan thil ta chu ain rei vak lo an thu khumuanga lo te anin pek fel ho chuan ma phele nen chuan an chuak dun loka
ma se min an hriat tam lo nan mas an vuah thlat thunga chuti chung po chuan lo hre tok le lo chi bai nop nol tok chu anom tho mai an pani chuan an free to ang reng boka leng kualin anin zui dun rek reka reitok tak an len khothon nu chuan ma fele chu an ron kola emo an chung ko thila ti fel tur awma wangin a man chuan homa turin apa chuan a ron tia ma fele chuan rs chu thilom zia ta shilin a hosana atlan chu don chuan rs chuan naktu khai thei ngilange som pakhatani kha atia ma fele chuan ole ti pa in abana ron phar rs po chu reivak lawa chuan a hovea an dor lam chu apan youtuber ho an lo umle thap towa an dor tor chu an lo vlog le nual to an mamo turte anin lam kim thokhat towa dor po an pe fel deuta decoration lampang an tang na sa to hle rs chuan an open laya a dream zinga lume chu telmi lo ma se a hunton ai zong thei ani nuwa atalen lume mangle zai manga ai a han zong to mai tor chu mumang te po angrum rum hian a sia a lim veng veng mai ani chuni po chu buainoi chuan an mangzo vele ta zanania rs chu a phur to le an bel tu cio te bekwalin an dor chu pathian hena lan sak turin asoma tin an chung khat laina te a thian hote asom kwala a hupurin a phur to tak zetani hlimhlime ro chuan lam siamin kal atum lawa rs chu mongcha nga hlatial tial atuma ral khat star le a fans ni chu a phak tok ni na ria rs an hai thei turin thei top achua tuna chuan a aina sain a hlat thei nan thei top achua le angai si an dor hun alo thlengta an boi chhonak naka mi po an ron kal khom trak trak rs atana mi poimo tuidama an zirtir tu tuna anu lo nita prp te ama du saktu sang te an ron kal khom trak traka youtuber pani thum vel chuan an lo tin le thap to bok jesmar te sky high auto nei tu pa te sarpe ka te ho chu an che sap sapa dor hon thaya a han omta chu an phur tlang ani ma se ai kon thian te hoero program sang an lo nei hloma wangin a then an ron kal thei lawa pt rairo a ran to pon lama chuan rs chuan local ho chu alo welcome zela nakina chuan nula pakhat malin ring tok tak dom mai chu aron thleng ve ta nukulang nukulin charge đấy tôi có trong có đòn hòn lom nan văn rô em tu dang ni lovin ma felini kek aron ken saka an hanin muchu anin chibai ngal camera in an lo tin thapa an lai dun hle thala turang chuan an han ding dun ringot enge hetia kan din chan tin an nui duna apoilo tin thla chu an la dun ngal anin me dun tak zetani ke ka chuan lume na man rolem le leather jacket lem moi tak aron da boka an ena rs chuan moi tin alom thiam hle program chun tran chho tamop mopa an tran ma deu chuan host turin ma fele chu rs chuan a han ti le thuta ininom engma program po ka hlei nem atia rs chuan a omlo tin an nui dun ara te chuan program kal chho dan tu te chu an pani chuan an siam duna ma fele chuan kai hruain a fel file thap mai thun sei mek lai chuan sang lena po aron lang lol mai a thian pa aron troi om leni peterate sarpe kate jeste ho chuan thu chun soi zela ma fele chuan sang lena po chu thu soi turin asom vele ngal ani po chuan a thian pa du sakna aron lana kek chu zain rs chu abar tur thlang turin anti anu baka ma fele chu a thlang le ta chat mai lang sana tuk sila wahya ni la oma sama soalin abar ka sa per hapuni Nggak mau minum ni berada dulu, saya teh. Oh, maaf lagi. Follow mo, siyang diving clear din. Ang makeup, lipstick no'y danso. Karindanin na fuviavang. Koro ibem vetsinang. Fu chiang lu mo.
kek an lo in bar fo to a ngayan nei lek lek to ni ma se chulai ong ve te po chuan an huning lova mu nuam an ti hriat tak zet chulai mun program te an man zo nu chuan zaiona te kim kimaten ron lang ve le hlola hun nei lo chung chungin an thian pa tan an ron che chuaka ron vlogin an ron fakna sa hle anum khom hi chuan mu an nuam tlang ani tlaila mani chuan dorpo an hongpa ngai to a chuti rol chuan karen aen lo wangin lumero an la tran thailo thalak na hun an mang ani deuh bera lumet tur ni lem lo te po ador nei to pa mu chak hrim hrim ron kalpo an tam hle ma feli chu hodonin ares chuan awatha ron lengpa ngai ro te in a tha zui ma feli chuan kan program kho ron thlai suang che atia anin babaya anin nui ton se ya ma feli chu tlanin ares po dor chunga chuan avalut vele ta ani nikhat chu hlimhlimi dor om lai chu zorama khan aron kol tlang hlola anin beve siam siama hlimhlimi chuan tungeni shehek lo thattakin alo bia zorama ero chuan hlimhlimi tanga aresa ti chiat chu ala tum fana hun tha anei thei ngei donin ain shia hlimhlimi chu thiana siam phota aresa chu huat ti ratumani ahmangai na hnola ommek meiche kho har hlimhlimi thinlung hi zorama sualna khathian ahne mayangem hunin ala shil zelang chu ni liam le hretin aresa te unaw po andan pa ngain an boile le to a chutiang bokin ma filipo hlimhlimi po mani buai buai chuan an buaya samsung chuan rs chu ron tlo lolin champhai lam program an ron soipuya champhaya concert lian taka om dona ta chuan rs chu an ron soma chu samsung chuan aron bo zuya tlailama chuan moi in lua lengin anin mukhom chu anin fiam le nak to a moi chuan hlimhlimi chan chin chu a soi chuaka rs chuan a phana sa hle ma se moi chuan a hriat chen ema wangin a phatak tak theilem chuang hleilawa samsona chuan chu ka hriat lo wa tam ve tin anui saka ai tur te lain an siam lai chuan an lo zai mai maya rs chuan guitar chu pera moi chuan iwa thiam to ve tin alo fiam samsona chuan nakina chuan singer point ti to lawang musician ain ti toang tin an nui dar rs chuan zun ram thiar lokin tun lai hi uma filele rs hi an dem na sa sia an pania hian engemo chu a omani tin samsona chu anui tet teta moi chuan nia anin holo top mai rs hriat lo hian kan bem sakchin don em ni ati chuan samsona chu phur lutuk o a phone khoi ka dilanga champhai kalhuna kan ti don nia iron kal don ta tiro atia moi chuan kalchu ka tuma ma se kan ngom sam lo lutuka ati rs chuan chuakin an lo nu ivara rs chuan min rel le to ni mo aron ti chuak teu lo lutuk champhai concert huna kan hasak tur kan soidun ti in an nui an thian ho chuan in tharlom na choi khom te bot sei turin moi chun tia ani la chuan poisa nei lo nen min ron lom sak ro ati zui ngal zat an han tong tak hi chuan moi hi chu an hial hne le thin lo raife anin kom nu chuan samsona le rs chun chuaka moi chuan samsona chu plan kha o ati samsona chuan yes tina chang rs chuan engmo ati ngal wat samsona chuan concert che dan tur mole nang aya hitin kan che don atia samsona le moi chun nui ru rs po abengong nui ve mia champhaya chuan kan mudonia ti in anin kha a ole khati zong khaloni le sela ngai thatu te zong chunga kalome ron ti sei chho til kan tum venge chuanin atop nan limlimitan zion tlai chun la chaulo di zun ti kha kan sam ve thongai aresa na cha char lo de at kai de